chibayule tuna hian medical reimbursement Mizoram Sarkar nuaya medical reimbursement sarkar na thok tena an ham thatna chungchang kan soidona MR hi sarkar na thok regular 10 an bil theya an damlo ni khuwa atan chumi chungchang a chuan in thriat tur tlema zong aom theya chu kan soyanga nikum sangi som pariat som pakwa atang khan sarkar MR bill zong te hi Mizoram State Healthcare Society kaltlanga check tura ti turin sarkarin thutlukna siama kum khatlai mai chu kan lo ti veterang maya chanchin ngai nung tak te a oma tin thil siam that ngai te po a om nuala chung te po chu kan soi chho zelanga tuna kan soi du masabera chu sarkar a MR kan bil hianin hospital Mizoram chung le Mizoram pona kan kainen koltlang puya chunga chuanin MR bill kan thelu hianin thelu tur a omta chu investigation ti na chuan damdoi surgery engkim le kha zong kha medical officer hospital medical officer counter sign tir vek tur ani a heng hi damdoi na changa chuan nu ni somthum chungin bill hi thelu tur ani tin helai hen poimo tak pakhat chu investigation ti na zong hi akhas memo chau ni lovin a report a result thiltal nge tur bok ania tin damdoi bi ka hian doctorin a cho chin chau a prescribe chin chau a bil theya tin chuta po chuanin medicine tam taka kha an lo cho theya chuta po chuanin essential ti chin ba kha a theilo bok ani tin phailamakal ta na hriat tur chu bil thelu don hian final permission thiltel tur ani tin transport expense TE kan ti mai le Mizoram House omna bill hi healthcare officer bill tur ani lawa mani omna department a tho angai ang khan la bill tur ani a thil tel angai lawa thelu angai lo ani credit bi ka hian entitlement sarkarin entitlement a siam bak hi hospital ten damlo hne na changin poisa an lo la thina hi MR bila a bil tel thei chuang a bil thei chuan lo wangin healthcare officer hian thelu angai lo ani out of pocket expenditure in lo ne kha thelu angai lo wa a chan chu a bil le thei lo wang ani final permission hi xerox copy a thil tel thei ani tin credit bi ka hian thil hriat tur pakhat om chu pakhat kan soi du le chu damdoi ina om chil char ngai lo entinan chemotherapy ti ang chi te kar ni nuai nan le a chemo lak tur chu ang chia hian chhualai lok dil thei ani a kar ni nuwa credit thovin final permission ngai ringin ain admit le thei ani tin emergency bi ka kal refer board kal tlang man lo ang chi le phailama jinlai dam lo ang chi ta tan ho huna Directorate of Hospital and Medical Education atangin expose factor permission lak tur ani a hi bil thelu huna thiltel nge tur ani pakhat le poimo de chu family declaration hi update up to date a latest kha thelu zel tur ani a family declaration in huam thei chin sarkar order om bak chu bil saktum lo tur ani an bil sak thei chuang lo ani sarkar na thokin afanu kum som ni chin chunglam a bil sak don in tho chuan nei lo ani ti lantir na lekha document an thiltel thren tur ani sarkara MR bill tur te hian document hi original an thiltel tur ani a maro chu henga hian damdoin thren khatin an tir le don huna hian original an phut le tat thin ve fowa hospital thren khatin hospital zong chu ni lova hetiang case bi ka chuan healthcare office pompuina in xerox copy thelu phalsak anni ang tin claim form hi sarkarina prescribe big anei kha ainang tlang man tur ani chu office te khan kan triat vek kha chu khami sarkarin form man tur ti chau kha man tur ani chu kan triat tur tlang pui nia kan rin te ani a chuan zona lo om pakhat le chu sarkar na thok tam takin bil kan thelu ta chu healthcare society an lo kat wak thina ti soi ti leng wa khi atam ring mai hi soi fia ngai kan ti a healthcare society hian kan nom kan ma ka lo kat kan ni lova heng bil kan lo endik hian sarkarina
entitlement te le notification a chua ret mangin bill hi kan cheka kan katani ti kha sarkar na thokten min lo hriat pui ula kan duwa keima ni du thu lo kata lo ti kan ni lo ti kha kan hriat tlan kha kan duwa chu kan soitel du ani mizoram sarkar hian a sarkar na thokte aduat maya hetiang medical reimbursement thatak mai abuat sai sakhi alom oma chuti rualin bill lem tiang chi te khatiang kha tun main om thina tuna chuan healthcare society in ka han ti ta nuwa hian fraud bilang chi hi tam tak aron lut to lo nin kan thria kan lo mai ma chuwang chuan khatiang chi kha chuan in thiar filim turin sarkar dokte kan ngen duin kan cha du hal bok ani kalome